Isonen vonzir lai ngai thatu zong zongte in Vawiin che beile vekule voina kan ngai thak tur chu chhel huai takin ti thupui mangin pathian thu kan ngai thle don ani hebrai bung som changsom thum paroka chuan pathian tu zong in ti hnu in thil tiam chin mu theinan chhel nei ngai sin adia voina hian lim takin pathian fakin izaya tinge tu lokai chawle mai thin voina I harna don hian tinge rei adei thei thin lo kan ti chuan I chunga har sanate thlemate lo thlen khan ti shram na voicen na chelna inei lo wangin I lo chawle mai thin ani ringtunun hi har sananun ania ringtu ni si har sanato lo ini chuan in bi chian angai mai thei ringtu ini wang khan har sanatok shim turin kanin shil ani lova van kai tum ngei anni tinnuna chhel takle huai taka Krista thangtu te hi setana hian abai ber ten nia bei ena en lemlo lusa zor sign tamani chu wangin theito pin Krista rong ibol ve a anung izui ve boka I chunga har sanna alo thlengani poin pathian hne na lom thu soi thinang che setana beitla kaloni ve ta tiang che I riat reng tur chu mi piang thar I lo ni a pathian du song ti in arong I lo bol ve po ani theye ma se Krista chuan ti thlengin rin omin lo om ro te chuan nunal lukhum chu in chang ve ang atia voin hian limviau mailang har sanna lo thleng don chu chatuan nuna chang tur chuan chhel takin kan phur lo ni pon kan che chok ve tur ani a kan hlim lo ni pon ti lan atul kher lo khovel mi chuan pathian mi ti lungai mel thinrim mel meidong mel mon chak thina chu setan thil tum ber poni ngai thatu du tak voina tang chuan chhel takin lom lang lim takin lom bok lang I beidong mel ka tu man an motur ani lo Krista alo kal to dona Krista local ma nge hian chhel takin huai takin ti shram na nun lo nei turin Krista mingin kanin som ani Isonen vonzir lai ngai thatu zong zongte in Vawiin hun man no ni len no bek ule